Hun kan hmang dawn a, hun rei lo te kan hman that hmang a, zaninah hei Durtlang Branch in min rawn tlawh a, an rawn tam hle a, khawngvang te kan ni vangin leh tawngtai hun kha a hmang that pah lo mai a, zaninah Durtlang atanga rawn hun min rawn hmang hman puitute sawm hmang zavaiin chibai kan rawn buk chauh a, zaninah hianin kan hun hman dan turah hian hmasa berin Durtlang West Branch Secretary Sawma tunah chuanin Durtlang Branch Leader a duh apiang Durtlang West Branch tih hian a tirah khan an inchhiah lo a, Tuanisawka Bank Branch Charge ang khan an kal ve tih bik a, amah erawh chu bialah te in register kan duh vang khan Kohhran Committee thu kan khak a, Kohhran Committee khanin Durtlang West a tih theih tawh e a rawn ti a, khami vang khanin kan in register na a lehkha pawh khan hi Durtlang West kan ti ta. Chuan Durtlang West kha he Durtlang West kha awm ni kum pahnih ah khanin a hawnna nei a nia. Chumi hnuah chuan KTP Durtlang West Branch kha inchhung zawk ve nghal a nia. Central KTP ah hian registration kan ti tawh a. Tuna kan branch dinhmun tlangpui chu hei hi a nia. Branch din tan ni hi ni 20 a nia i. KTP lampang kha chuan in sarih kan han ti deuh a, Mara chu zan income member in hlanna nei ang kha kan han ti deuh a, Mara chu Kohhran Committee lampang khan in sarih an han ti zawk rawh se, March ni 20 lo tih an zawk rawh se an ti a, mi KTP lampang chu kha kha kan pawm tlang a, Inṭan ni ah hian ni 22 March a ni a, member zat hi zan inah khanin a 80 lai rawn inkhawm ve a, kan ziak chiah 80 kan ni a, tin zanin kan inkhawm kha member 41 kan ni. Chuan vawiin hi hi branch data kan nei dawn Silutua kha kha member kan kal tha a, kan A tir chuanin Kogi te pawn kan tlau thawng a, Branch Committee member te nen mi 20 vel kan ni thei ve mai a, inring lo deuh chung chunga indang te kan insiam an biang a erawh chu Pathian hnathawh a lo lang a, mail a mi 41 vel kha kan la tlang thei a, member la tlang ve ai ang a ni chu. A hnuah pawh khan tiang khan kan la tlang leh a ni a, kan tih kan la tlang tawh a, chuan Kan Kopi te hi tlangval a hruai zel a, hei kan intir ve anga, kan inthu ve tlat anga, tlangval a hruai zel a hi leader a ni a, assistant leader ah tlangval Zorama chuan secretary hi tlangval pa na nupui a, a keimah a nia, chuan assistant secretary ah tlangval Lalhmunsanga, heta kan thluak han hmu theih deuh ah hian chuan treasurer ah hian nula Vanlalpek Duhi. Finance Secretary ah hianin nula la tih chhanin Branch Committee member hi pasarih kan ruat a, kan puan hrih hunah khan an awm chhuak lo tih ve mai se, Pu Lalrinlung a ral hle. Tlangval Christopher Zungmuanpuia saw hnung lamah sawn a awm a, Tlangval Zosangliana Chang aw a nih hi hmui lamah hmun hian e tlangval rinchhan a hmun lamah nula a la hriatpui nula Angela Rinchhungi nula Angela Rinzuai khang khan nia mipa hi 51 kan ni a hmeichhia 25 a ni chu zan a rawn sawi ka ni. KGP nia hei lai khan an inhruai takah chuanin rilru a buai ve thin khawp mai a, thiamna finna pah sang lutuk hlawm bawk si lo a. Fin han chhun tur kan nei lo a, sual tur lam chu kan chhuang ve thei teuh ang a, zaninah lawmnam te te kan inhruai chho ve a, khi lampang Durtlang Branch te pawhin ina kan kal zelna tura tawngtaina lam a lo a, hruai tur te. Bel ve ve vek ang a, kan han ding dang chho a, kan han ti ve chho nawk nawk a, khangah khanin Durtlang Branch a an lo bik te an lo tha khawp mai a, an fel a. Zan dar 11 18 thleng thleng min han min lo menpui a, kan thiam loh zawng zawng kha kan han zawt a, chungah khanin lawmthu kan sawi bawk a ni. Tunah chuanin Doctor Ranch leader a duh apiang sawi turin kan sawi. Hun rei sawi te chi hmuh loh an kal enin keini lam pawh group khat lang tur te pawh kan la awm a, chuvang chuan hun rei tak ka hmang lo tura ngai ta ila, hei zan inah hun tha kan han nei thei a, Durtlang West Branch an ni ta a, Williams Lova veng tia kan sawi mai thin a kha a kohhran angah chuan Durtlang West Branch leh Pi tia sawi an ngai ta a. An lio hi te tin Branch Committee member te kan lalpa Isua Krista hmangin chibai kan han buk hmasa duh cheu a, tin member zawng zawng te pawh zaninah hian rilruah eng eng emaw sawi tur sawi chak chu an awm nual a, chung zinga kan sawi hmasak tur chu pa anga min ngai tak tak ula chungah chuan eng emaw harsatna la hriat thiam chiah loh branch hruaitute zingah pawh a ni ang. A chungah chuan rawn mi han rawn ngaihna lai thil te pawh tam tak a lo awm thei a, a chungah chuan min thlahrung lo ula, min rawn rawm zel ula, keini lam pawh pa chan chau takin kan lo tlan chhe lo ang tih kha kan sawi hmasa duh a, tin member te lamah pawh kan ngam tlak zawng ang chi te pawh kham khan han rawn ula, kan lo tih dan thin, kan kal dan thin sub committee ang a ni maw, sub committee OP te pawh kan hmelhriat vek an ni a, a chungah chuan engah mah khan inthlahrung lo ula tih kha kan sawi hmasa duh a, chuan a dawt leh ah chuan inhruaitu tha tak tak kan nei a, OP tha tak tak kan nei a. Anni pawh hi an inring bikin kan ring lo deuh a, OB branch OB hmasa ber ni tur hian an inring ka ring lo va, chungah chuan tawngtaina nen theihtawpin kan lo tanpui cheu ang a, tin nangni pawh tawngtaina kan thiam ber hmang turin kan chah duh cheu a, tawngtaina hian thil nasa takin a ti thei a ni tih hi hria ila. Branch member te pawn kan hruaitu te tan bang lovin tawngtai turin Durtlang West Branch lampang member a nih chu kan hruaitu te tan bang lova tawngtai turin kan ngen lui cheu a, tin chu mai bakah branch set velna hrang hrang a lo awm chhoh dawn chauh a ni. Chungah chuan tlan chhe lo turin kan sawm duh nghal cheu a. Zaninah Pastor-in hun a hmanpui cheu a, eng eng maw chu fuihna chungchang, fuihna thu lampangah kha chu ngaithla nualin a rinawm a, thu lampangah chu duh tawk dawn ila. A tawpa ka sawi duh chu a inlan hian tawngtai inkhawm ah te kan lo la tawngtai zel a ni tih kan han sawi thar duh a, tin keini lam pawh in thei Remchang piangah min lo tawngtai pui ta ula, in tawngtai pui tawn zel ila tih kha kan sawi tel duh a ni. Ka ti zawk a ni mai rawh se. Kan sawi nghal pawp pawp mai la, Tuipuan Branch meeting kan sawm a, nge rawn tih dawn phei chu kan hre lo a, tawngin hun rawn hmang sela tih kan sawi. Awle, chibai buk a kan pang kha chu kan leader chhim kha kan ring mai ang a. Hei zenna Branch Church in hma ka rawn kal tum kha chuan Insuka Veng Branch Church tih ka ni a, sawi tak ang khan Zeina Durtlang West Branch, Durtlang West Branch Church, KGP nih chuan KGP KGP Durtlang West Branch Church hi sawmna chu eng an ti a, van veng kawng hi siam tha leh zual tawh phei lam chuan eng ve thei viau awm e. Mah kan sawn zel tur ah ngai ila Zeina hian Hei KGP Durtlang Branch lam atangin member heti zat hi a rawn kal hi kan beisei lo a, amaherawhchu member Narawntu leh kal duh member engemaw zat chutiangah chuan current te kha kan han nei lo a ni a, chungah chuan helam pang inkhawm hi lo bang vak lo ang bawk nen rei vak lo chuan a ni nghak a, chuti chunga heti zat mai rawn kal member te chungah lo thu kan sawi bawk a, tin mi lo rawn sawmtu te Lions Durtlang West Branch KGP member zawng zawng te hi tih awm bawk a ni. Hmasain chungah thu kan sawi a ni. Branch Committee vawi nihna khanin deuh khat leh singa in danna atan hian budget ah dah ni se an ti a, chu chu lungrual takin Branch Committee chuan awm a ni. Hei hi lehkha te kal tirin Branch Good Language Branch HEP Committee chuan lawm takin an lo pawm a, hemi hi a bungrua lei bungrua an mamawh tur ang lei a, an pawisa la vang te sum fai inhlan ni se kan ti a, chumi ah chuan bungrua Chi sawm paruk lai mai an len chi hrang hrang a inang lo hlawm hle a, hetah hian hei an nghak leh mek a, hei hi kan inhlan anga tin a sum fai la chuang la awm te hi kan inhlan na hun kan nei bawk dawn a ni a, ka ti deuh zung zung ang a, Assistant Secretary Tlangval Sikret chhan him a, khawpui takin min lo pui se la, helai hmunah hian a tawng tu tur te kha hei naupang pahnih lamah hian a rawn ding ang a, tichuan a hlantu tur Program Branch Committee leh OP changkha lai kan ramah hian lai hma an ding a tin Durtlang West Branch tih tum kha vei lampang Lecture bulah hian lai hian a ngei tur ah te pawh an ngai vel a chho mek. Tichuan keimahni branch atang hian thil pek han lut tur te hi branch OP te leh group leader theuh te leh Lan Samsung Committee Chairman in hlan dawn a ni a, hei hi Durtlang West Branch OP leh Branch Committee member Vawiin mi 30 an nih kha mi nei tur ang kha a hlan tu tur hi kan lo insiam rem a ni. Kan sawi nghah then chu lian deuh deuh te, te deuh deuh te a ni dawn a, a remchan dan ang khan kan Assistant Secretary khan lo siam rem mai tur ang lai la tha awm e. Hmasa berah chuan kawngei Durtlang Branch Leader Navakele Ringawia lo ding sela sawi zo chiah kha a ni a. A dawng turin Durtlang West Branch Leader Tlangval a hruai zel a. Sawhsila tih hian computer a hlan dawn ni. Computer tih kha a full set a hlan dawn a kha in dan deuh zel mai dawn ti khan lo khan dah phei mai tur a ngai a tunah khan dah zel mai se la hei hi a specific hi chiang deuh zawk te pawn a full set a ni a hei core i3 12 gen 16 GB engtin a ni a an chin duh chhilh tan a hman kar ah pawh game te pawh ei khel thei tur a ni. Tui tawrh kha 24 inch a nia, engah chuan a hmu ngai lo mai thei a, tangkai taka in hman turin an ti ni hei a man tlawm kan chawlhna ramah kan vei ta phian a mahni a man chu a tlawm avang khan in thil lei ang kha a manna lei phak tawk ang khan a tha leh zual tur hian duhsak vang a ni a, an te pawh khan thawk viau chu chak awm viau a, amaherawhchu chu. An thawk vek lo daih a, graphic card graphic card te pawh a awm a hei hi 50 Ti 4 GB SSD te hard disk te kha an pe vek a ni chuan UPS te pawh current awm lo thut a backup te kha an tel vek a ni. Awm e, pahnihna ah hian kan system leader nula Hruaitlungin ding chhuak sila kan turin assistant leader Tlangval Zorama Ukranis branch ding chhuak leh sila ih An inhlan tur hi printer a ni a, hei hi Epson L3250 a ni a, hei hi inkjet printer a ni a, keini pawn a kan neih phak lo colour pawh a print thei a ni a, nikinah in mamawh chang chu rawn la buai mai thei chu a ni. Hal takin mi lo kan hman mai se a Bazar ang rin na hruai te an awm e. Tunah hian kan Branch Assistant Secretary khan min amah khan an khan mai se lai hi lian deuh dawn a. Combo Speaker a ni Assistant Secretary Tlangval Diksanga in chhuak se la. Hei hi Ahuja Aspire 208 tih a ni a, vawi tam tak an ngaihthlak chin hnuah an duh ber thlang a ni. Hu te. Hei hi LM pahnih a chauh a, hnatlang ni khual leh engemaw khan hman leh thei dawn a kohhran in a a chungpui chei lakah khan in keng deuh deuh ila chuan a che hmang ti te kan dah lawk deuh a, speaker tha tak a ni. Tichuan. Ka pahnihna hian kan Finance Secretary Pu Sina Nunthima ka tan chakha min chhuak sela tin Nula Nula Lalhlimchhani Finance Secretary Language Branch ni hian Exit Phu leh Account bu dawn ni. Ni lo tin naupang pawh i lo in hi Dutlang Venglai Branch in kan bawk kan dan a hei hi cheu ni aw me. Chuan ti deuh chung tawng a, i kan OB te hian tih ding tir lo deuh a tuna he kan Branch Treasurer Doctor C Laramdina leh West Branch Treasurer nula kan Tlekpui Sawmanga an ni hianin he kan thil lei zawng zawng atanga la bang cheng singli leh sangli leh 75 tih hi lehkha singa atang khan la bang dawm hi an ti vek dawn a ni. Tikhan Branch Committee atangin keini keini Branch naupanga hna kan tih sawi tak ang khan Group Leader theuh te an ni a, Reference ah hian Group atangin an group dan tur khan kan ring a hna tin hei Durgam West Branch Committee member te pawh ning in tur an zia dan ang khan mipa atangin kan rawn chhe dawn a ni. Hmasa berah chuan Jack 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 Table tih leh FM dan turin Reverend Saithang Group Leader Pu Darama chuana Kua rama tin Pu Lalrinmuah Ralte West Branch lam atangin lo turin chhuak se la. FM leh Jack Jack Table a ni a. Dawleh hian Tlangval Sima Sumzawla Liverpool Disena Group Leader leh Tlangval Christopher Zohmunpuia ti hian phone play na in la dawn ni. Ding ti mai thiam a tangkai hi chuan o tham a ni a. Tlangval Zuala khan a ti buai nasa bawk a, thil zang ve na. Chuan Reverend Chawliana Group Leader Tlangval Lamsangpuia Ralte Le West Branch Committee member atangin tlangval zo sang hnenah chu a sil a, tlangval sang te lo kawk loh kawlh a, kan lo kan inkhawm chu inkhawm tawh rawh chuan a awm lo ni si te pawh an ti ang ti bawk a so a dawt leh hian Reverend Lalruma Group Leader tlangval Leh Durtlang West Branch Committee member hmeichhia chen kan chan ve nula a la hriatpui chawk se la an ni hian thaw lawm ip an inhlan dawn a ni. Thaw lawm ip hi an duh dan thlapin an tih hmanhmawh lawk thei loh chan pawh Branch hming la chian loh vang khan tunah chuan Durtlang West Branch tiin an inziak thlap tawh a tin kha a ni. Tichuan tlangval a lo awm a. Reverend Thangpuiliana Group Leader Betla H Lavin chhungi chhung chhungi an ni hian mic stand an indan dawn ni microphone stand hei hi e thum nei chi kha a ni a tungin mai thei lo tura siam chi kha a ni tichuan an hemi kan ruahman nan ning ber turin I la din sang sak tum i ti chairman leh ka conductor ni bawk tlangval Rosang-Liana chuk sela in a dawng turin Pula April Inzuali Durtlang West Branch Committee member hei hi leadership training booklet hi in lan dawn ni. Kha kha KGP in khi hruaina leh KGP flag hi tel tur a ni a, China hian KGP flag hi ropui na engemaw awm vangin a rawn peih hman chiah lo a, remchangah kan inpe mai tur a ngai a, tin eng emaw dip thu lawk maw vangin theih hruaina pawh hi kan rawn ti tel lo bawk a, remchangah kan inpe mai tih tur a ngai ang. Tichuan. Tlangval Lawmsangpui, Doctor Lawmsangpuia Ralte, Branch a lian group leader kha rawn chhuak leh sela, Lalnunah hian a dawng turin nula Mimi, nula Mimi kha kawngaihin rawn chhuak rawk mai teh se tih hi an lawk ang a, anni hian in hlan tur hi A4 paper stapler gun leh stapler a ni. Changkang kan chhuak awk sila stapler gun leh stapler reng rengin a hei hi stapler gun hian knife te leh thil dang a chhung a ni. Tichuan stapler hi tin bawm khat kha a awm nghal bawk a. Kaka he film khan chila ka chhiar ten lo ning dei lo te lo a uar a male uar a male te na ku phone pang ne mo chumi kha dan turin kan sawm leh lawk dei ni chuan i assistant leader atangin doctor K Vanal Ruata Doctor chhuak sela Nutlang West Branch atang khanin ka hmuh hmasa ka i Tlangval James-a a awm tawh rawh Tlangval James-a kan nei lawk ang e aw hian nan hmang leh lawk sela engtin kal mai thei a. Tha tak mai, sharing tawh tur ang chi te tih sak cheu kan chak viau laiin an ran sum dinhmun te leh kan dinhmun kan thlirin kah that bak pawh niin kan ngai a, hlawh taka min lo kum sak avangin kan lawm hle a ni. In kal leh zel tura duhsakna, naupang tan duhsakna kan dan chek a, kan leader in a sawi tak ang khanin keini branch chuan engti kawng zawng pawhin a inhmuhsualna in chang a ni emaw, a tha ang zawng i ni emaw, sum leh pai ni emaw min ngai ni chuan keini branch chu kan inhawng reng dawn a, in duh Piang leh inrem inrem chan ang ang zel a rawn ti bul hmang tawh te pawhin an in beisei bawk cheu a, tichuan kohhran hrang zel a, an kohhran atang te pawhin in dang tur an awm zel dawn a, heng in danna atang pawhin member in hmang ngai lo leh tun hma kan hriat ngai lem loh pawh nihna leh chanvo te in an nei a, rawngbawlna a nih avanga in an pe suau suau mai kan hmuh hian keini branch pawn insiamna tur tam tak kan nei niin kan hria a. Zan a inkhawm ah pawh 50% chuang lai mai inkhawm te kha kei tan chuan insim tur tha tak mai a ni a, ka thlah lo in Krista leh Kohhran tan thahnem ngai taka thlah lo thawk zel turin kan insawm in kan inchah bawk a ni. Amen. Lawngtlang Branch Secretary chu Tui thu bawk a tin a rawn resign daih mai a, amah a nih leh chak awm khawp mai. Kei ang sawi tur ka hriat loh teh reng. A sum tam tak sengin mamawh hrang hrang a rawn pe a, chungah lawmthu kan sawi a. KTP lamah te pawh theih tawp in lo chhuah a, khang ang zat ah khanin khang ang zat mai han pe thei kha kan lawm hle a ni tih kha a sawi a, bak chu lawm thu han sawi hian kan lawm e tih bak hi chu sawi vak neihna a awm si lo a, chuvang chuan an lawm lutuk e. Hemi hun kan hman zawh hianin kan refreshment lampang inchhungpui an lo buatsaih a. Hla an chan sak theuh turin sawm bawk chu a ni. Chuanin kan branch assistant leader Tawang Zorama kan tawngtai ram hmang turin kan sawm a, an in hun a hman zawhah kan hun kan chhuah dawn a ni. Kan pa, kan nu leh pa, ram ram secretary ten bungrua tam tham tak mai leh pawisa tam tham tak mai pek avangin hian an lawm a ni a. Kan pa, heng kan bungrua te hi Lalpa Duklang West Branch ten a inrawngbawlh nan tangkai taka kan hman theih nan inenah kan rawn hman e. Kan pa, kan hun hman te kan rawn ti dawn dawn tawh a, mahni te dam taka min hruai ṭung ṭheuh turin inenah kan dil bawk e. Chung zawng chu Fapa Jesuh Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.